Bible lal no pangber kumriat mi lek nia lal nita lal Josia than thu voina hian kan ngai thadon ani kumsang ni le jasarivel kalta khan juda ram chu tharaw lama an thlaniam em maya kumtam tak chung chu pathian an hoisana an pa te pathian chu enga ma an ngai lova Jerusalem temple ngei tun ma a pathian chi baibuk na mun pui mo em mai chu ngai tha ani in ani dan ang anga ensan ani a milem biak na in an ram chu ati khata baal pathian te an bia an fa te po molek pathian tan ben hinom roma chuan maya te an hala chu pathian tan chuan halal thil hna te an hmang thrin ani chu tiang chuan an ram chu athim em maya tharau lama an thlaniam em mai ani lal manase alal lain ani hi juda lal zonga lal sual berti ani kumsom nga le panga zet mai alala he alal hun chung hianin juda ram chu tharau lama akai hroi che em maya sual thuk taka a hroi lut ani hian an rama chuanin milem biakna te aking luta baal tan mai cham te adina temple chunga ngei mai milem siam chop te chu akeng luta pathian biak in te po chu ati bor bang ani manase hianin tharau biak na lam te tin doi lampang thil te hi aring em maya chu mai ba ka poi soi lo thi san tam tak a chhuwa bokin sual na in akhat ani hemi alal hun chung hian juda ram tharau nun chu ati chena sa em mai ani anu loka afapa amona aron lal vele a ani po hian kapa sual mai ti in pathian lama mi puite chu hruai lovin apa sual na anung azui ve a ani ero hi chu kumni chung lek lalin ama officer te ngein alal ina an that ani chutia juda ram chu thim le pathian threlova aom lai chuanin amona hnuwa hianin afapa Josia aron lal ve ta a alal hianin Josia kumriat mi lek ni in juda lal aron nita ani amona fapa ni in Manasseh tupa ani a chutiang chuan apa le apu chu sual kong zo ma sela ani ero chuti hian Bible in ati Josia chuan lal palom zong ati a apu lal Davida omdan ala a pathian dan te chu uluk takin azom thlap thin ani ti in Bible in Josia chungsang ero chu min thril thung Josia kha atete atangin milem biak na in ahual vela atete atangin suan chuanin ahual vela puithiam amu thin te po pathian hello puithiam te anron ni ta a zol nei amu thin te po in do tam tak an soi thin ani mi te chuan pathian dan an thai hila mosia manga pathian in dan apek te po chu an hreto lova pathian thu te chu abau emo thuruk bau emani in chiar tu reng om lo ani chu tianga tharau din huna thim takara chuan Josia chu lalron ni in ani ero ve thung chuan pathian lama athin lung alen tlat maya engting nge pathian chu a hriat tlat thai anu zirtir na po ani ang tin zol naite puithiam emo upa then khat pathian tana rin om te hena tangin azir po ani ang engpo chu ni sela pathianin he no pang thin lunga hianin na athok ani ti chuan Bible chuan min hril zela Josia chuan kumriat alal kumin lano pang hle ma se atha tu Davida pathian chu abeve tan ta ti in alal tanga kumriat na kumsom paruk ani in pathian chi baibukin ahun amang tan ta ani ti chuan chumi atanga kumlina ani le a kumsom ni aron ni chuanin namdang pathian biak na mun sangte aseri limte le milim dang te chu adi chefeka arama achevela milim biak na mun re milem pathian re an om aphal lova ati chia ati phuta biak thailo turin asiam ani baal mai cham te chu ti chia in ati chemai nilovin ati som zo vek zel ani
milem betu te pui thiam te chu an mani mai cham nge ya chuanin a hala chung mun te chu ati chhe veka he an thona hi judaram mun tina adar zau ani pathian dik tak chi bai buk na tura dang tu thil dang eng ma reng reng a om a phal lo ani ti chuan alal kum so pariat na chuanin kum som ni le paruk ani in pathian biak buk lama chuan aril ru alen ta a kum tam tak chung an lo ngai tha to abang le akong khar le engkim cheto pathian biak buk poimo tak mai lama chuanin aril ru alen ta ni ti chuan Josia chuanin pui thiam lal hilkia tele mi poimo tak tak te chu mangin temple cheto tak mai chu siam thale turin thu apeta a he mi siam thana tura ti na hianin pathian tharau chu an hne na athoka an ni po in rin om taka thogin eng kima rin om na nen an ke an pe na he temple sakna ta na poisa tam tak an ron tho te po chu eng zan nge man eng tin nge an man ti te chu chiar ngai lovin mimal tinin rin om takin an na an thok ani chu tianga pathian mun siam thatna ta na hun an manglai chuanin thil mak dang lam tak mai thil poimo em mai ron thleng om ta chu chu enge ti chuanin kum tam tak an lo hriat to lo kum tam tak an lo mu ngai to lo kum tam tak an lo chiar ngai to lo dan bu chu an mu chuak ta ani chu mi an mu chua chuan an phur em maya pathian ina athu pek chu an kuta om le ani ti in hlim na in an thin lung chu akhat ani he mi le khabua hianin pathian ina Israel faten hen athu thlung fam kim tak chu a oma pathian thu an zom na mal som na turte a oma an zom lo ani chuan an chi an don na turte pathian ina athu pek chi bai buk na te thiang hlim na te rorel na te fel na te zong chu he mi bua hianin a omani ti an hria an lom em mai ani chu mi le khabu chu lal hena chuan an ron kenga lal chuan chu le khabu a chiar chuan akor apot thlera in chhir na in thin lunga ti tak zeta ru min pathian lama a thin lung alen ani judaram sual na chu a hre chiang em maya chu mi le khabu a chiar chuan judaram sual na pathian laka kum tam tak an lo hel to na chuan in thlipui ang main aron nuaya aril ru chu ana a hriom ati em mai ani juda de chuan pathian dan le pathian thu pek le thu thlung chu nas tak main an lo bo cheto ani ti chu Josia chuan a hria a chu wangin an chia an chunga thleng turpo dan rual ani lawani ti a hria ani chu ve le Josia chuan hilkia le how to dang te chu tirin pui thiam nu hena kal turin atia ti chuan soin he dan bu chungchang thua hian katan te Israel le Judai ramaladam chuntan te lalpa chumin varon sakte u min thla tu te chuan lalpa thu an zom du lova hele khabua ti tur soida chu an ti du lo awangin kan chunga lalpa athin orani ti in chung mi te chu atirta ani ti chuan amitir te chu Jerusalem om zol nei nu a ming huldan hena chuan aron kala chu zol nei chuan an hena tin lo soya Israel te pathian lalpa chuan aron tir tu che uchu hril ro u juda lalin a chiar le khabua thu chuang ang khan Jerusalem le achunga cheng te chu ka soi sadon ani min hoi sana pathian dang hena thil hlan an hlana an thil ti da chuan min ti thin ur ani Jerusalem chunga ka thin ur a langa amit mai lawang ti in alo chang ani ti chuan chutia a chang zo ve le chuanin Josia felna le lal Josia na pathian azon na le pathian a hmangai na chu ngai tha lovin ti chuan an soizom le ta a lalpa ron tura ron tir tu cheulal hena chuan soiro u Israel te pathian lalpa chuan le khabua thu chuang chu ingai vena Jerusalem le achunga chengte ka soi sakdan tur I hriatin poi itia lalpa ma in phaniama puan pothlerin itapa
murap thak khoble an chia in hlona hiala man turin khopui chu ka soi sadon ani ma se itong traina chu ka lo hria i thi ma chuan Jerusalem chu ka ti chelawang nang zong thlamuang takin i thi ang ti in lal hne na chuan thu acha ani chu tiang chuan lal Josia chu a fel na awangin Jerusalem chetur chu mudon lovin ami te sala hroi an ni na te chu amitin mudon lowin pathian chuan achunga zangai na lan tir ma sela Jerusalem chunga Juda ram chunga chiat na thleng tur chu a thleng ngei don ani ti pathianin a hril ani ti chuanin lal Josia chuanin upa te puithiam te levia chi te le mi zong zong te chu hruai khomin pathian thu chu ring takin an chiar ta hemi an chiar hi heta local khom te zinga mitam takte chuanin an voi khat hriat na po ani nge yang ti chuan thung chu siam non ani le ta ani chu har tharna Josiana kalpui chu adar zau zela pathian thu chu an hretel tel ani Josiana lalpa rong a bol dan le pathian tan amalak dan hi Bible chuan heti hian atia ril ro le ati tak zitin thai top chualal pa rong bol le mosia dana mi ang zom hi tun main tu malal an la om ngai lo tun nuwa po anom to lawang ti in Josia chungchanga chuan a fel zia le pathian angai sak zia chu heti hian Bible chuan alo soi ani ti chuan chu mi kum vek alal kum som pariat na chuan Josia chuanin kalhen ku dropui tak mai chu Jerusalema adin ta a mi pui zong chu kau khomin beram sing thum le kel sing thum te bong sang thum te chu kalhen ku lom na tan hian ape a chu tiang chon ropui tak mai in he mi tuma hianin kalhen ku an mang ani chu mi an mang ropui dan zia chu ti hianin asoya zol nei Samuela thi nu kha chuan heti tak ropui hian kalhen ku an mang ngai lova lal Josia te puithiam te levia chi te Juda le Israel rama omte le Jerusalem omten kalhen ku an man ang hian an lamang ngai lauti ani hian ani tu tiang chon Josia chu pathian tan rin om takin lal ropui tak ani ta ani tu chuan alal chung chuanin Juda rama chuan buaina om ngai lawa him tak le nuam tak main pathian zangai na le mal som na chu arama chuan an chen ani ti chuan Josia lal kum som thum le pakhat na chuan Juda ram chu thamuang takin om ma sela ache vela ram te ero chu in doin ain ti buai reng maya chutia ain ti buai na chuanin Assyria ram ropui tak mai lo ni thin kha Babylonina thilti thaina aron naya ropui na aron nei tan tir khanin adin mun chu din mun der thonga om ta chutia Assyria ram tanpui nga ya Babylon ram ne lova ommai tur chu muthai lovin Egypt bramalal Pharaoh Neko ti chu ron kalin Assyria tanpui turin asipaite aron thoa chutia aron kal chuanin Josia lal ram hi Neko a camping na tura akal na tur kong taka a oma chu Josia chuan lo ngai thei lovin Pharaoh chu alo dang ani Neko a chuan ti hianin Josia hne a chuan soin nang Juda lal he thila hian iro inrol na tur om lo nang bai tur cha in kalokal lo ka mel ma bai tur lo kal kani pathian chuan man mo turin min ti ani kalam tang ani a min lo dan tum te su ati chepalang cheti in palai aron tira masela Assyria ram hi Juda ramina a mel ma thin ani wang te po aniang nge thil dang wang zo nge po ni ang ti hriat ani lo Josia chu ding tlatin Neko chu akal tlang a phal lawa Neko laka chuanin asipai da chu atir ta ani chu tiang chuan Pharaoh Neko le Josia sipai da chu ain do ta a anin do na sa em maya chu tia na sa taka ain do lai chuan ai gupta mi pakhat sipai pakhatin
athal chu akap chuaka ti chuan thlok zelin lal Josia chu afu ta hlo mai ani chu ve le Josia chu au chuakin officer te chu tan pui turin an auta a chu tia an lal Josia chu hliam ani tak chuan Jerusalem lama tlan pui ni in thai to pachaka tlan pui ani a nima sela Jerusalem an thleng meu chuanin achak na in adol talova athita ani chu tiang chuan Jerusalem rampum pui chu har tharna thlen tira pathian lama an thin lungte an rilrute len tira pathian tanarin om deva anun mangtu lal Josia chu athita a pathian ina asoi ang nge in Jerusalem chiat na te ami te sala hroi an ni na te chu adam chunga mulovin chu tiang a thleng ma chuanin anun na achanta ani hei hi voina Bible thon thu kan ngai thlak thei chu ani a nidanga po Bible thon thu ngai nom tak tak mu nom tak taka chua zel ani dona he channel a hianin min lo subscribe sakin he video hi midang te en turatan min lo the dar sak ve bok don ania